tunma chuan Myanmar rama hian ramhuai na tho thilmak le titimak tak tak hi hriat tur atam trin khop maya thil thleng thar ni lem lo ma se in hrang ni an soi kan lor khom den den don ani pakhatna chuan chian taki khwa in hrang he thil hi finna khovel chanchin bu chuan okas ninga sang ni som khan he thil thlenna hmun pudo khan pawate ina kalin thil tak tak ani che empty a chui ri nge nge ani pudo khan pawate hi nupa chowa khosa ani a an in bang chu da pa sak ni in chuata po a thren thing phel a thren dap chik vuak be in lian vak lo ani a nitin khosak in dap chop ani a he an thil don mak tak hian tok phang chu an khosak ati boi viau nge nge ani fur kho chiat lai tak ani a zan kha chu chuat la ya mihring pen ri kau kau thom le chuat hiat thom an sia a pa bermuti lai chu a har lol maya thomom na lam chu kol phe khon warin a han ena ma se eng ma a mulowa mak atiril ruviau maya mudle mai tuma a in tin to lai chuan voile khata in hnuai atang chuan akor hak lai chu aron pot vak vak maya chumi zan chu a lau hle ani atir lama chuan kho chung tlangwal om thadu lo thil tia an han pu ve dewa ma se chu tianga han ti pe tur om ang an hriat mai lo ba ka han rin hel tur em an hriat lo wangin mihring ani an ring talowa atir chuan zanlama athok deuh bera zana an vok chobel chuan lai te chu alo in suan thale ngot zela anin chunga chuan thilmak deuh deuh a thleng ta fo maya a rei tak deuh hnu chuan zanlama chauhni lovin chuna te po a thoman hre thin ani zanlama chuan sajucha zong ang main a thoman a thin hle a chuara an thil da te chu a hai tharum rum thina chuna ero chuan in leng om lo lain lung aron vom lut ur thin ni nan soi he thla rang hi achemak thei khop maya pudo khan pawa nu pui vok cho chan lai te hian achem man mek le akwang kwa chan mek te hi ala sona chuat laya ada da izel maya a huang taw angareng viau ni inan soi achang chuan an thom na da khom te chu chuat laya avom khom nur thina thom eng ma nei mi lo hian an bang te hi pon lama tangin a hrut kwal wak zel maya a rei tak de nu phei chuan hlolam a in makti lama athok thin ani ome achang chuan zana an mut lai te hian an tholen chu aron keu sakhial ni nan soibok a thoma ron na tial tiala a thoma wang hian ina pore ngam lovin mundanga te an han riak ve thina ma se mak angreng tak chu ama pupa wa chuan mundanga kan ria poin minran zui zel maya mut heilovin min ti boi zui zel ani ti na soi hial ani heram huai che dan hi kho chunga pathen khat chuan atak ani an ring lova fia an chowa ni khat chu papa khat hian a chowa ain ro saklai tak chuan ram huain aron be thut maya atak sahun rang ranga abeng vak vak maya a khoi sil hle ni in an soi ama chau tu piang chu avel hrap zela ma se an cholo chuan mi tin zong in athok lem lo ni in pupa wa chuan a soi trum khat chu an huana mu thein a in lara a mu tu an thenom te chuan fia tak chuan kan mulowa ma se fit ni vela sang dum gel ngul sat hatakani anti he thla rang lo chuana chan ni a mitam zo kenan rin dan le ama pudo khan paw nge ina a soi chon dan chuan trum khat chu kan nu pa in kan ram chuaka luikam lungpui panni in kara tranga tro chuak changel kung lian zet mai patling pom khat tiat loi mai hi vok chu atan kan la a he changel mak em na pakhat chu patling pom tiat lai chu ani phunga chuan ritve tak tur hi ani a ma se azang em thunga chu wang chuan mitam jok chuan he changel le ram huai hian inzom namak tak aneyanga he ram huai hian aron zui ho cheu ani ange minti sakani tin thilmak deuh mai chu he ram huai hi changel kan hon jana tang chin alo che ve tranani atibok ama pudo khan pawa chuan he thil lo chhuat chan nia arin chu ti hian a saya tun ma in thingjung mi in kan nu hi an lo doya hetianga thilaron thlen ta ka chuan an ron sut le a zia om lam chu kan pan dewa ma se kan tha chuak thei tak tak to lova chemical zel kha ani mayangem o ti ka ngai to thina
chu wangin tong trai pui kan ngai hle ani ati heram huai hi sang ni som zulai thlavel khan a che deuh bera tong trai mi te tong trai na zara sang ni som okas ni som thleng kha chuan thom om to lo ni in an soi tin let pan chong Emmanuel Nazareth rongbol tu Reverend Sidal Pek Moyen Bible chiara tong trai sakna ani boka ram huai na tho chu abota ani aram huain nau se naman kumsang khajakwa somret pani vel khan kan venga chung ko pakhat chuan veng tlabir dewa hian in an lo ve a abangdap achuat thing zai rual rem lo zeta rem khom ani a chumi te chuan fapa an neya an fapa chu pian phung mele che jia po mi pa ngai tak mai hi ani a ma se thil rap thlak le tri bai om tak mi te soidu em chu an chung kwa alo thleng tatlat mai ni furkhot chet lai takani a zan khat chu ro asur bur bur maya zan lai mi mudre hun lai tak chuan an naute trabria chuan an nu pa chuan an thang har lol maya ma se khuma chuan an naute chu alo om der lo maya in hnuaya alo zu trap vak ringot mai ani chuat ong om si lova kong kharle tuk ver zong la chu chunglama tangin an kal vek boxi a chutiang chung chuan nau sen wa po la wak thlei theilo in hnuaya zu om dai trap ta vak mai chu an nu pa chuan mak an ti hle a lau thong tak chuan an fa pa chu an zukla a ama ero chu engemotia thilhan hlo om tak hriat chhun zom tur a om lem lova ma se angai thathlak lo ta hle ani zantin pheizong ni lo ma se chutiang chuan an muthil hlanin nau sen chu in hnuaya aju trap ta fowa an nu pa chuan mak an ti bang lova an rap letling viau thin reng ani ma se mani rila ra zong an phansan phal em boxi lova engwanga chutianga an naute chu in hnuaya zuk om ta fo nge ti zong tu hriat ani lo arendan mai maya chuan an fa panau sen kha mihring ni lovin aram huai ni a ngayan om lain thren khat chuan aram huain in hnuaya a choi thla thin ni nan ngai ve thunga ti chuan khotlanga mi ti tam ber alo ne ta ani mihring pa ngai om phung lo dewa om thin na chu natlok po om lem lovin reilo te a athi tange nge a thi nu chuan a thlarau nge aram huai ni jok don ni an bathlara nau sen an fa pa ang che lo thu hi mi ten an mu thina an nu pa ero in an mu ve ngai liam lo soi sep atam tak viawa chuan an nu pa beng hial alo thleng ve ta a chutia mani fa te thlasang anga mi ten an mu thin chu mi mit mai an za a an zak ang reng trin khop maya tlai khat chu nau sen lo in lar le lai tak chuan apa chuan a mu fu ve ta hlo maya apa thin rim le rilruna chuan shrei pui ala loka nang hi min ti mol pho tu ini hi atia che hrep tumina tlan pheya ma se chu nau te chu abauta dai maya chuta chin chu voi khat po aron in lar le to ngai lo ani tun hnuwa upa howin an han soi le hian khati lai khan anin hnuaya hian sontlung pong hi a khatlat ani an ti thin falambiala puai chunga khan falambiala anom laya an khuwa thil thleng pakhat a soi fo thin ni khat chu chap an hala khotlanga fe chuak an ni awangin kho chunga tar le nau pang chum che bak an om lova zanria chum hun alo ne chuan lungler khuwa tanga an khuwa pasal ron nei rai puar pakhat chu kholaya atlan chiam maya chunu chu puai chunga te na atlan luta a khur zoi maya puai chunga chuan kha enge ni tamai iwa thlabar ngai ve a hanti chuan chunu chuan kanau pailai hi aron trap chuak ani min rap lutuk ati tamaya an then om hnai waya chutianga nau bu chip choi an om mang ho silova mak anti kher mai chutiang chuan trum hne thumlai mai chu nu nau pailai chu aron trap chuaka a pasal poin a hre ve nge a an mang ang chuan ti tlak tumin thingsai khuwa nau chhar thiam an pana ma se an pan ber nau chhar thiam chuan ngai that lo na tur awm lo thu alo se wangin an kir le ta zoka karlova chu nu chuan nawa hringta a an nau chu pian tro fello takin aron pianga akutin chu upa in thlan chil tin an ti ang deuh hian azung hmor lam akom lut vek maya avot ngial renga pangti luma loi anei lo anti
a hring tunu ber chuan a hlau tlat maya a tri luata thin thi point amungam lova chhun kho enga po nute a pe thangam lo ani bere chu tiang ani awang chuan chu nu thla chu vokin an hwal saka nima sela chumi zan vek chuan an nau te chhuat laya an mut chu abo de ringot maya tlangwal ho chuan mei chernen an jong hoi hoya ti chuan an khodai tui khur hmuna chu nau te chu thi in an chara maktak mayin atak sapuma kutina si na nu ma akhat chuk maya an rin dan chuan si huain a siklum ta a an ring berani hetianga mani nau pailai ron tap chuak hria hi saituran am fo mai zan chi bai om an hming han thup ve chi tre teang in hriat nu po alo ni mai thei an nu pa in Mizoram atangin Barmaram Chin Hill sa an pem chowa falam lama mi in lo in an khosa a nu pahlim le in ngei tak an ni a piang thar thatak ve ve an ni boka ama ero chu pathian rong bola han chuak wak chi chu an ni lem lova mani thata thave top kan tiang kha an ni berang chu fa pakhat an neya an fa chu abok wak theilik lek to a anin lua chu tunma atang to a in shrang tia an soi mi lua du lo hi ani a ama ero chu mi khwal tharlam mai an lani a khoshing le ram huai an omang ti ngai na reng reng an hrebik lova an chevela mi te ro chuan chu in chu an lo thin hrik em le an lo tri veu thin ka ani sia chumi kum chuan malaria tamin tui hria hluar hle a chung chunga thita te po an om hiala zan khat chu zan dang ang thovin mudona kongkhar zong zong chu thattakin an kal le thlapa khuma chuan engthol takin an mutlar le thapa tholen po zarin thosi alu tang ti hlau takin an del kil veka an muhil tabor bora zana lo reya nu berazun chuak thang har chuan naute chu a handapa a mutalova tholen la chu pa ngai takin alo la indel kil thavek boxi makti tak le ngai thalo fein khuma tang chuan a chuka mutna lu chunga far thing chu a chi enga a han kal phei de ulek chule an fa naw sen chu chhuat laya alo thi reng mai ani a om dan chu ziak lang lo mai la chutia arab thlak el khena an naw te thisa awa mutap thut mai chu thim tham jinga a tre tuara chu vele an pa po chu aron thang har tal lula awatlan phei thuaya ani po chuan an naw te thi dan chu arab thlak atilu tuka a aw na samaya in chunga tang chuan an then om te an aw vak vaka then om khoveng te po an lo tlan khom thuaya kongka an hon sak nga la chutia hlaulu tuk le thlabar a an han mu chuan mak anti maya then om khoveng te po chu in chunga lut ve nga lin an ve nak chuan a masa apiang te chu an chek tlok maya a then an tre chuak tuar boka kong khar kal veka tholen zar thlap le del kil vek po engma khoidang lam om silova naw sen suata lo thiringot mai chu thil dang engma ani thein an ring lova aram huai thil ti ninge in an ring ta vek mai ni an nu pa chuan an hlawin an thawa amana om ngai na po an shemang lo hiala an naw te la thibok aril runa bok a hria piang in an laina ta mak po an ti zela piang thar bulama heti khopa chet ngam chuan piang thar lo phei chu awan ngam don ti in pa ber chu ain ngai tu na sa hle a ahma aya lalpa thu oi le tria ram hoi te ngam lo khopa lalpa rong bola tul zia a hriat pha ta hlo mai ni trong trai na te mangin tran an lana samaya an hlo na zong po lalpan alak bo sak ta veka ti chuan an pa phei chuan bible chiara chila bible a chiar ta tluk luka tuna phei chuan evangelist sial anita ani bible a chiar na sa hle a ama seidan chuan khovel bible zong he bowek ni sela pathian zara keman angai ang thlapa ziakin kasiam le theyang ati hiala bible a rebel hle aninge yang voini thlengin bible shia ti in chin hil sa chuan aming po athang ta hle nge a lalpa rong bolin evangelist anita hial rengani